Ogas ni som pani thilpek chante thutak hril fia turin idil tira khan thupek a chuak to a hril tur chain kalani dom takin si a chuwang chuan thil chungai tu ala in larna chu hrithiam ro Daniel abung ko chang somni pathum kumsang zare somli pali hun liam nu khan ro phum ruk angin thutak chu kan zonga unaute nen in mu in thanem ngai takazirin kan tong traya zanrei tak thlengin kan om khom fo thina inge mo chang chuan zan khuate po in thu zirle eng dil kan tong trai chen om ji an thriata thil ti theina nena zirtir tura buat sai lok an ni theinan hek unaute hi bible zir turin an local khom thina an thil zirna a ti thei reng kan nei talo an ti china chuan lalpa tharau chu ka chunga alo thlenga ke chu in larna mu tirin kan thu zirlai hril fina chiang tak chu pek kani a kan tho dan tur le om jenei taka kan zir tir dan tur te po hriat tir kani thin chuting chuan Krista chungchang arong bol na le apui thiam na chungchanga pathian le khathu man thiam turin eng chu pek kan ni thina chu hun atanga pathian khopuya kan lu hun tur thleng do zom tu thu tak min thril fia saka lalpa min pek zir tir na chu midang te hne na ka hril chong vele a heti hun chung zong hian unaute thil ngai to dan chu ka thiam theilo karil ru chu kal ani a chuwang chuan kan thu zirlai te chu ka thiam thei thlot lo hei ka dam chunga min tilungai ber pakhat chu ani chutiang ril rudin huna chuan kan ril ru kan rin na thu poimo te kan chiana pathian thunen in rem ani thlengin ka oma unaute po in larna ka mu lo chuan heng thil te hi ka thiam theilo ti an thria a ti chuan wana tanga eng thupuan lo thlengta chu an pom thin ani kalsula tam tak alo chuaka no pangte lek lani ma ila chutiang thurin diklote pom tu te chu zil turin lalpan mun thang thanga min tira fir fiek na kong lo ma ding te an oma ke chu lalpa minga wana tanga volok na thu chu hriat tir tur ti kani